thole kan lalpa iswa krista mingin in zawain che bai ule tuk thar du om tak min pele a alom om khopa sharing toite te kalo nei thina atop thlenga min ngai thak sakle tur chin iswa krista mingin ka som cheni ole tukin zinga kan bible changin kha na ta na ka than chu isaya bung somli pathum chang som pariat thu hi ni a tun ma thil te chu shereng su ula ma sang thil te chu ngai tu a hek su athu thiang lim kan char telal pan mal som bo se amen tirkau polan hnung lama thil om te chu thei hilin malama thil om te chu banin na lo ti a rin tu te hian ange kan thei hil tur enge kan hriat reng tur ti chuan kan hun kal tua kan thil ti sol te kha kan ngai to in kan hrengreng tur ani lo heng kan ngai to chang hian min ti thla phang thina lalpa hian min ngai dam thei to lowanga ti na thin lung te kan nei thina chu mai ba ka ke mani po malam kan pan thei lo thina ni kalsan thei lova kanin ngai thina sim thei lova kanin ngai pha thina chu wangin pathian hne na ngai dam kan dil to a lalpa idu dan join kanung to ang tia kanin hlan to ni chon kan hun kal to kan thil ti sual te kha ngai to in I shereng lowang u nun thar kan nei to ni lali suwa kristan athi sen nenin min kan to a kan rin na chu kan dam na kan thiam chan na ani to a chu kan hria tangai veina thili lo ti suala ni pon pathian hne na ngai dam dil hi kan mo phurna ni kan la dama kan la tho thaya kan la che thaya ni chon pathian hian min la ngai dam thei ti na ni mai voina hianin he hun tha hi bo pel lawang u ilo ti sual to a ilo ti sual ngun to hle atuna po ilo ti sual le to po ani pon pathianin iladam ani chon alangai dam thei chati na ni mai chu bangini tlai main thin lung takin ngai dam dila mani in ngai dam thei lo na khalo pai bola nang ma le nang ma kha thiam lo in chan tir su kha sual na tho ani a iladama ila tho thaya hun thai le ni chuan lalpa min ngai da mang che ti in ngai dam di lang u ngai dam kan di la ni pon atnuwa ti sual le to lo turin ngai dam di lang u kan pathian ni hmangai na pathian ani rualin pathian lo om tak ani ti po hi isria ang u ngai dam kan di la kan ti sual non zel ni chuan in mo to patharau thiang limin min chwa san mayang chuwangin tuna hianin ngai dam kan di la ni pon atnuwa ti sual le to lo turin lalpa nge na ngai dam idil thawang u kan thil ti sual to te lo tamin min ti boy thin ma se hlasiam tu na lo ti angin ka sual ka hria chwa fo chang ti hian min ti thlaphang lowanga lo ti ange hian ang le ke po kan sual na chu tam hle ma se hria chwa chang te po lo nei ma se mi ten kan sual zia te lo phor chuak thin ma se changin min ti thlaphang to lowang pathianin min hmangai na te lali suwa kristan athisena min tlana thiam kan san to na te afa kan pathian fa te kan ni to zia te hi atharin sherengila kan thei hmil tur kan nun hruya kan sual te chu thei ngila pathiani min hmangai na ero sherengila ti kha tukin zinga karun share thei chu ni se lalpan kan za tan mal min som sakro se amen